Ani hi Pu Lalthanmawia Khuangthingpa a ni a, Pu Lalthanmawia hian nupui Lalhmingsangi a nei a, Pi Lalhmingsangi nen hian fa pahnih an nei tawh a ni. Tunah hian an fa pahnihna nausen thlanga mi an pawm mek a, he an fa pahnihna nausen hi pianhlim atangin natna hrang hrangin a tlak buak a, lainat awm hle mai a ni. Tichuan Khuangthing atangin Khawbungah damdawiinah an pan a. Vawi eng emaw zat khawbungah an kalpui thin a, chang phei chuan damdawiinah te an riak lut rap rap thin a ni. Khawbung atang hian Champhai lam damdawiin tha zawk pan a tha nge tiin an rawn a, tiang chuan damdawiin tha zawk Champhai lam an han pan a, Champhai lamah uluk takin an lo en a, anni chuan a khawpui lamah, Aizawl lamah, hmunpui lamah kalpui zawk teh u, hetah chuan kan khawih thei lovang an lo ti a, a natna hi a khirh viau mai a ni. A ril lamah fel lo chi hrang hrang a awm ni te pawn an sawi a, tiang chuan eh he nausen khawngaihthlak tak mai enkawl tur hian an dinhmun a phet ve hle mai a, eh Pu Lalthanmawia hi inhlawhfa chawp a ni mai a, thingtlang lo nei thin te an ni a, mi lo ah te a inhlawh a, mi lei let ah te a inhlawh a, chung chu an chhungkaw eizawnna kha a ni ve mai a ni. Tianga nausen Bawrhsawm tak mai enkawlna atan hian sum leh pai tam tak a ngai a, Champhai atanga Aizawl rawn kal tur ringawt pawh chuan e an neina tlin lo va ni, ngaihna a awm lo va. Amaherawhchu chu hmunpui an pan vat loh chuan e he naute, he nausen hi a dinhmun e a ngaihtuah awm hle a ni tih kha an hriat dan a ni bawk si a. Chungte a nih vang chuan e Khuangthing ah khian LPS ina kan correspondent pa fel tak mai a awm a, Vanlallianzuala a nia, Zualtea kan ti mai thin a, chu chuan social media lamah tanpuina vehbur a khawnsak ta tawp mai a, chung a vehbur khawnsak te chu min an lo hria a, hmun hrang hrang atangin a foreign lam atang te pawn a ni awm e, pawisa kha a rawn tling khawm ve tak tak mai a, an account eh atang khanin ka account an rawn transfer ve leh chhawng a, chutiang chuan an ni hi Aizawl lamah an rawn chhuk thla tawh si a, lockdown in a han nang bawk si nen buai hle mai a, Republic veng lamah an chhungte an bel chawt mai a, tichuan chhuak vak hlei thei lovin nausen bawrhsawm tak enkawl ngai bawk si khan hun rei tak an awm tawh a ni. Tichuan hei lockdown te an han phelh a, tunah chuan boruak an zia chho va, tiang chuan pawisa te pawh bank atangin kan han la chhuak a, hei tunah hianin an thianpa te in a riah tumin an lo inbuatsaih mek a sawtah eh Ramthar veng lamah emi kha Ramthar veng lamah an lo phei a. Kan han inkho phei nawk nawk a, hei in pawisa rawn lam tawh rawh u le kan inti a. Tiang chuan he pawisa tling khawm hi a vaiin cheng sing sarih leh sanghnih leh zakua a ni a. Pathian miten in thawh mi rethei harsa tanpui ngai te, damlo mang ang tanpui ngai te tana in thawh tling khawm kha hei keiin kan lo hlan dawn a ni a. Ka account ah hian tiang khan an rawn chhung lut thin a, an rawn tiang khanin a receipt te nen min rawn hmuh thlap thlap a, hei kan rawn dah e aw chutiang kha tiang an rawn ti thin a, chutiang chuan mimal anga rawn dah mi pakhat a awm bawk a, chu chuan cheng zanga rawn dah bawk a, tiang chuanin heng pawisa hi hei ka chhiar fel thlap tawh a, in pawisa thawh khawm kha a nia, Pathian hmingin lawm takin kan hlan a, hei hi an enge a ni an mamawh tam tak chu a su kaw ngei dawn a ni, cheng. Sing sarih leh sanghnih leh zakua lai mai inthawhkhawm kha kan hlan a ni. Pu Lalthanmawia hnenah aw. Awle, tikhan kan inchibai lo mai ang, ti an ti mai ang aw. Awle. Tunah hian TNT ah kan awm mek a, hei TNT pual hian chhungkaw pakhatin thahnem ngai takin pawisa an rawn dah thin a. Chu chu LPS a kan news editor Pu Duhtea kutah an dah a, tichuan a bika pek a nih angin kei hian ka va hlan ve zeuh zeuh thin a, tun tumah pawh hian kan hlan leh dawn a ni a, tun tumah phei chuan hei kan lo dawngkhawl thahnem tawh ang reng khawp mai a, fun nga a ni a, fun khatah hian cheng sang sarih zel a awm a, Venghlui chhungkaw pakhat Pathian ṭih mi, chu mite chhungkua chuan Pathian chibai buk nan TNT rawngbawlna atan tiin pawisa hi an rawn dah thin a ni a. Tichuanin hemi envelope an funna kawmah hianin an hming te an ziak lang lem lo a, Venghlui an nih pawh an ziak chuang lo va, amaherawhchu Venghlui an nih tal kha chu kan sawi lang ve duh hrim hrim a, ama hming tak erawh hi chu a ziah lan hlawm loh avangin kan sawi lang lo mai ang a. Tichuanin Doctor Sangthankima, TNT Founder, Papuia kutah hian Pathian hmingin kan hlan leh tawp mai dawn a ni. Le tikhan lawm takin ka hlan a che. Aw, engpawh ni sela, hetia tilai kan min hlan takah chuan Papuia hi tawite tal han kawm ve hrim hrim kha kan duh a, hei kan zuk tawng remchang hlauh mai a, anni boruak hi a zangkhai hle mai a, Covid 19 hian a tibuai ve tlat lo mai ni. Pathian humhimna A venhim nan chang hle mai niin kan zuk hmuh pui a, ropui khawp mai a. Tihian mask vuah hmel hmuh tur an awm lo va, tichuan volleyball an lo khel luih luih mai a, chung chu thil awm dan a ni a. Amaherawh chu an fimkhur viau tho chuan kan ring a, hei tunah hianin rawn luh chilh ta cheu sela. In buai awm hle mai a tiraw Papui? E, kan buai viau ang. In luh chilh sela chu kan chhe bur a ni mai. Chhe bur a ni mai tiraw? In e enge a ni? Mia nen a dik nen. Aw, in inkaih hnawih vek mai dawn a tiraw? Kaih hnawih vek, pakhat pawh lut se kan hnawih phek vek a ni mai. Aw aw aw. Amaherawh chu Pathianin min veng tlat a. Lalpa chu min veng tu ania ka tlachham lo ang a tia. Khawvel te lal te hi chu an lal zawh pawh leh hian a veng tu an strict mai a. Veng tu an nei tha mai a. Keini te chu a lal berin min ven hna thawk tlat a. Chu chu ngah nge kan rin loh teh hlun a. Chuvangin min ven tlat hi a ngai a. An rinhlelh rinhlelh kai zeuh pawh kha in nei lo reng reng a ni maw? Nei lo aw. Kan nei lo va. A lo lut a hi. In fimkhur ve tho ang tiraw? Fimkhur teh reng mai. A lo lut a hi kan tu pawh kan fimkhur a. Tin a lo lut a hi eng eng emaw kahna te pawhin kan lo kap ve a. Tin doctor lehkha keng lo hi chu kan lo admit lo va. Ni a pawh ni se, a dik pawh ni se, lo lut hi chawl chuang si lo va. An lo lut ngar ngar tho va. Ka hrilen avang khan lu heti lai rawn in admit kha an chawl chuang si lo ni maw? Chawl chuang lo aw. An chu em em hlawm mai bawk sia. Lo dan ngawt chi ni si lo va. Tin, damdawiin kal ngai pawh hi a mak khawp a. Pathian hian min veng nasa tawlh tawlh emaw tih mai tur a nia, an dam zung zung mai a. Inkhawm te. Sikul thleng hian kan kal pangngai vekin kan kal a, tin inkhawm kal phung pawh hi a ngai rengin kan kal a, a chhan chu a lo lut a hi a chawl chuang si lo a, amaherawh chu midang hi kan hlauthawng ta lutuk nge mawni, a tir lamah kha chuan chawhmeh khawtlanga duty leh eng emaw te pawh hian min rawn pe chho thin a, a rei ta lutuk a hei, an hlau rei lutuk ta ni ber hian ka hre mai a, chuvang chuan tunah hi chuan kan nawi tan khawp a, tun thla chan tir chho phei kha chu chawhmeh tur lama kha a rambuai laia pa pakhat titi ang deuhin kan harsat zia chu a buh kan bawi a bang kan tuah mawle. A tih kha kan thleng hman teuh khawp a. Hmarawh chu hei Zawna hi Zawna kan ti mai a. GIG Motors. Aw, keini phei chuan 360 nei kan ti mai a. Hei chu kan ta tawp hi ni mai a. Pawisa min rawn pe hlauh mai cheng nuaih hnih lai mai. E khai, a nachang a hre hle mai tiraw. Kha kha. In mamawh lai tak a ni maw? Kha van tir koh hi kan ti lutuk a maw? Kha kha rawn ti ta lo sela chu kan Buh kan bai anga buh kan ei ringawt dawn kha a nih hmelin ka hria. Tin, thil mak deuh deuh a rawn ti hlawl hlawl hi an awm bawk a. Tlem te te hi chu a rawn lut hi chu awm ve zel a, khawl theih turin. Thing lam pawh hi khawi khawi emaw atangin kan lo dawng ve zel a, saw cotton mill pu dawnga sawn a hmual ami te min rawn pe a, kan zuk la a, kan ek chawp a, tikhan kan ti ve zel bawk a. Chutiang chu tuna kan dinhmun hi a ni a, tin. Sanghnih hi kan hawlh deuh thuak chan tawh mai leh nghal a. E a ni maw? Umm chuti vel chu kan nia. Tun hma ai khan in pung chho a ni maw? Kan pung hrat hrat aw. Kan pun a lo lut a hi hemi hri avang hian a hri hi ka hre thiam ve vak a hming pawh hi. A covid 19. A covid 19 an ti. Govinda an ti an lo ti te ka ti mai mai a maw? Ka ngaihsak vak lo a. Hemi avang hian lo lut a hian chawl chuang miah lo va. Tin, hmachhawn zel a kha ngai bawk sia. Chuvang chuan hei vawinia hetiang thil te kan han dawng leh hi kan lawm em em mai a, a hunah a remchang em em mai a ni. A nghei chu kan nghei lo vang, Pathianin kan nghei chu phal lo a. Mahse hemi hri leh intihchhaihna velah hi chuan kan thlaphang ve lo a. Tin, a lo lut tur lam erawh chu hotuten kan fimkhur ve thung a. Tin, hmui tuam chi kan hmuh hi chuan kan naute hian an hlau deuh reuh a, hri ve an ngai a, an hmu sakhi tlat thung a aw. Chuvang chuan ih pan ngai a nih pawn hei ambulance te kan nei a damdawiin lamah hi chuan kan kal ve mai thin a. Tin, kan home dang ho zawng zawng pawh hi harsatna kan tawk lo. Pathianin a veng vek a ni maw? Veng vek. A ropui hle mai a. Kan kal dan phung pangngai ang rengin hemi hi a len hma a kan kal dan ang tho vek khan kan kal a. Chuvang chu a chhunah a chhungah hi chuan kan za len em em mai a ni. Tin tun thla hi tawngtai thla tawp a nia. Tawngtai nan hian kan hmang tawp mai a. Chuvangin kum tina kan tawngtai thla a nia. Kan home dang zawng zawngah pawh hian tawngtai nan hun kan hmang fai vek a. Mi tawngtai thupui a duh beisei kan tawngtai pui beisei ho te pawh hi an rawn theh lut a. Kan lo tawngtai pui thin a. Tin rawn theh lut duan ang pawn rawn theh lut zel sela Pathianin kan tawngtaina kha chhan a duh tlat a. Chuvangin Mizoram pawh hi thlamuan se a duh a, chumi tur te chuan kan tawngtai nasa em em mai a, tin dam lo leh engemaw pawh hi kan tawngtai pui nasa a, a hri vei pawh hi kan tawngtai pui nasa a ni. Chuvang chuan ih Mizoramah hian he hri avanga ih thihna thleng hi Pathian hming hian chelh ve tlat hi kan tum a maw? Tawngtai ngat ngat mai ni maw? Tawngtai ngat ngat mai ni. A ropui hle mai, a lawmawm hle mai. Min ka kan thi lo ang, kan buai lo ang. Chuvangin mipui pawh hi thlamuang se ka duh a. Lal Isua kan hnenah awm a ni. China ka sawi ang khan Khawvel lal te chu an lal zawh pawh leh vengtu an tha a. Keini chu a lal berin min ven hna thawk tlat mai ni, a intiam alawm. Lalpa chu min vengtu a nia, ka tlachham lo ang a ti a. Thil dang hi chu kan tlachham lo, Lal Isua hi chu kan tlachham lo a ni. Englai mah hian kan tlakchham loh ber chu aw, Isua kan tlakchham tlat loh chuan mite tam tak a nia, hei min rawn pe leh mai a maw? Aw, hei zawn a mahni min rawn pe nawlh mai te kha a mak em em in kan hria. E kha chu kan nei lo teuh a, hemi a pumpuia pawn lam ei leh in ngaihtuah tak tak hi chu pali panga vel chauh hi kan nia maw? A dang hi chuan A, kan nia pakhatin nupui ka nei deuh a nia tia. Engin nge i chawm anga ka ti. Khawi chaw nge i pek ang ka ti a, choka mi tia. Khatiang vek khan kan thlamuang a ni, kan enkawl lai zawng zawng te hi chu. Chuvangin thutak nunpui te team hi TNT hi mi tlem te kan ni a, sang chuang hi kan enkawl a nia. Chuvang chuan thlamuang takin Lalpan min hruai a ni. A van ropui tak em. Nikhatah hian Buhfai hi bag engzat nge niin chhung rauh Quintal sarih leh chanve vel kan ei tun a. Quintal sarih leh chanve vel maw? A cheng zawng phei chuan a tam tham ve hle ang a, ni khat a in ei ro hi. Nge, chawhmeh a hi chu Chawhmeh kha la ngai dal hi chu kan ei pha vak ta lo a maw? Bete hi kan chah thin a, tunlai chu Burma atang hian kan chah thin a khi Lentlang dung vela bete ching vel khi kan lei thin a, deiluah hian kan lei tlawm thei tlat a. Se tunlai chu a reh hi lam kal pawh har bawk si nen a har a, tin sa te hi chu van a rah ang a ni kan tan chuan kar khatah chheh tur chuan kar khatah vawi khat tal pawhin ei hlei thei ang e. Ei thei lo. Sa in ei lo deuh vang vang mai ni maw? Kan la ei lo, hemi hri atang hian kan la ei lo thei chu. E khai a ni. Amaherawh chu It pawh kan it lo a, it tinah pawh kan tin lo a ni ber mai. Chuvang chuan a sahbawn te fur lai lo nia kan mamawh dan a la ngai reng a, hmeichhia an tam si a, hetan awm avangin an thi neih te hi tawp chuang si lo a, hang zawng zawng kha kan mamawh ve leh vek bawk sia, chi thlengin kan mamawh bawk sia maw? Naupang hi engzat nge awm ang? 421 ka ni. E kha a ni maw? Tichuan a nih leh a dik kan han tih ho a hi. 800 leh tih kan awm. E khai aw, a va pui ve. Tichuan mi a. Mi a hi 460 zen zawt kan awm bawk a. An luh belh reng bawk a. Luh belh reng bawk. Mi a hi chhuah chang an nei ve em? A dam chhuak hi an awm reng a maw? Nikum te pawh khan za chuang dam chhuak kan nei a. E kha. Kum tin hian dam chhuak hi 30 atanga 50 inkar hi chu kan nei kum tin a, nikum erawh kha chu za kan chuang a. Tin, Tahanah phei khi chuan mi a dam khi an tha khawp mai a, kawl a kan tih te. An chhungte khian Kristian nghal zel leh nghal a maw? A ni maw? Isua in a ti dam a ni tih an han hriat chiah kha chuan an Kristian lo thei lo. An rawn do tlat lo. An thenawm khawveng te pawn mak an ti tlat. Chutiang chuan khilai kan chanchin chhakilh dan a khi mak khawp mai a. Chutiang chuan helaiah pawh hian khawm tinah hian enge Lunglei Champhai Kolasib ah pawh nia mi a dam hi an tha em em a. Mi a dam hi Kha tawkin an chhuak ve reng bawk a, tin ih a dik kho ah pawh lut chhuak hi an awm reng bawk a, tichuan kan kal phung pangngai hi chu a ngai rengin a kal engmah danglamna kan nei lem lo a ni. Mi a an rawn dah te chu chhungten a tih ngaihna an hriat tawh lo a ni tlangpui anga ta rawh. Khawtlangin an dah hei mi a satliah kawl theih chi hi chu an rawn dah vak lo. Kawl harsa chin deuh vek hian ni. Rawn dah ho chi reng reng a. Buaithlak tak mai chi kha. Aw aw a an case khu a turu thei khawp mai thelawm pa chek tih te a nu a vawhlum tih te a a pa mu lai a vit alawm mawle tih te a an case khu turu tak a ni. Mahse lo lu a kawl nena khawtlangin an rawn dah hi. Kan lo tawngtai hian hnehna kan han puang ta a, Lali chanchin tha thil tih theihna, chanchin tha thuneihna hmanga hnehna kan puan hian thu an awih nghal. Kan kal dan phung pangngai hian thui tak a kalpui nghal theih. He kawl bun lovin. Aw, kan phelh nghal vek. He kha. Chu. 50% vel chu an dam deuh nghal mai a va nih hmel ve. Nih hmel aw. A mak hle mai a. Takin chu chu a ngei ngei a ni mai. Kawlbun te, khawtlangin an rawn zin te, ripan dah tawh te ka tiang khan ni thin a, kum sawm dah tawh tih vel hi an ni deuh thluah hlawm mai. Tin, rawn pantu te hi helai Mizoram chauh hi a ni lo va, tah Zampui Tlangdung te, Shillong te, Silchar te, India ram hmun hrang hrang khung lai Manipur ti bawr vel atanga lo kal hian tam em em a. Mizoram chhung ai maiin an tam a ni maw? Aw, mi a ho ah khuan tawng chi hrang hrang hi tam tak an ni. Chung chu engtin nge inbiak? A mak khawp mai. Hriatna kan tih hian Pathian thu kan hrilh hi an hre thei. Mizo tawng thiam si lo khan. Thiam si lo in aw. Tin. A pawimawh zualah hi chuan an tawng thiam hi kan lo awm ve zel bawk thin. Kan ha indap ka ha indap takah chuan maw chu chu a mak khawp mai. An tam hlawl zel mai. Khilai Burma leh China border vela nge ni home din i han sawi a kha enge nia chanchin ni ta zel. Tun khi avang hian kan tawp ta tawp ta rih a ni maw? Kal daih tawh tur ka nia. Ah, nupui te kan nei tawh lo bawk nen. Khi lamah hian ka vak chhawng ka vak chhawng a, lo let leh pawh ka tum vak tawh lo maw. Lamah khian helai hotu tha tak tak te kan nei tawh bawk a tih rilrua inpuahchah kha ka nia. An tlu ral thak lo lo. Aw, an ri ral ve mai mai chu. An ri ral thak lo lo hai thih chilh khai tum tawp a ni maw. Sadhu Sangzak Singh-a te pawh Isua vangin an samzai pakhat pawn la. Hmu hlei nen. Chuvang chuan Isua vanga tunlai vela han then ral daih kha tum tawh ka nia. Hrisel tawh bawk lo nen. Lek kulh an lek kulh kha a harsa tawh bawk nen. Tlaiah hotu fel takin ti hian Pathianin min pe a, kan in kan ding nghet tawh awm a. Chuvangin kei chu tawlh zel a tawlh zel a. Khalaia han tling tlak chho vel mai mai kha ka tum tawh a ni. Mahse khiti lai khi. Sela khati khan min a kal a kal tlang rual a ni lo tunah khian. A thei lo. Chu chu. Tilai dinhmun chu nia a en. Pathianin tul a tih chuan kawng te pawh la hawng mahna te aw. A en deuh chuan a en ve leh chuan a rang a rangin ka chhoh ka ring deuh a. I rilruah chuan la thi lo ni maw? La thi lo e, a thi lo ang, a thi mai mai dawn lo. Amah chu hei kan kal ka kal theih tawk tawk chuan Ke pawn khawi lai amaw a tlang kawngah pawn kal leh mai ka duh deuh amaw? Motor a lut hlei thei lo mai. Thei lo a thei a mahse an sik em em mai a. Aw tunah chuan a ngaihna awm rih lo a. Ngaihna awm lo. Tin kan lo lang deuh luah bawk sia hmuh kha kan lo awl bawk sia maw? Te chhe lo ve bawk sia maw? Ni kar a inzep. A inzep bo mai chi kha chu ni si lo ta rawh. Aw chuvang chuan ka rilru hian a thi thei lo a ni. I hriselna hi eng nge ni tunah hian i ding? Tunah tak hi chuan ka zia awm. Ka ziam khawp mai. Aw aw aw, a lawmawm hle mai, i khup te kha. Ka khup hi chu hmai tham ah. A mak hle mai tiraw. Nia, tlo tlat mai dawn a na. Aw, a lawmawm hle mai. Hei Pathian malsawmna min an dawn atangin tihian pawisa tilai TNT tan a han serh hrang thin a, chungte chu kan kut a lo thleng a keini kan han hlan ve leh thin a ni a. Pathian hminga Petute zawng zawng Pathianin a let tam takin a rul leng cheu tih hi kan beisei tlat a ni. Hei tun Covid 19 hri leng avang hian mang an chang an nei thin a, nichinah khan Papuian a sawi tawh a, GIG Motors neitu Pu John-a bengvar hlauh mai a, tichuan ani khan tiang khan an mang anna A hria in a va tuam hlawm hlauh mai a, a hun a hre chat chat khawp mai a lawmawm tak zet a ni. Tichuan tlem in an kal ve leh deuh hret tawh a, hei Venghlui pa kan ti mai a, a hming a ziah loh avangin a hming hi chu kan sawi lang lo mai turah ngai ta ila, an ni chhungkua hian pawisa kha tiang khan hlan thin a, tiang chuan helaiah hian rawngbawlna tur a awm a, Pathian hminga Thil kan hlan te hi a thlawn lo va ni tih kha hria ila, malsawmna tam tak dawn letna a ni zawk a ni. Tichuan, anni chauh hi ni lova home hrang hrang tun boruakah hian harsatna an tawk deuh vek ang tih kha hre tel bawk ta ila a tha awm e. Awle, khati chin kha tilai hun kan hman theih chu ni leh phawt mai teh se.